tunlai chu la pakhat mangin kanin hnial loi ani bere kim kim hla thar leika puirun ka bel ron chuak meu chuan in hnial na chok chuak na sangang mai ala thu che dan hian a tir phat atangin soya hloa dem vion oma aril hle mai ti pol nam bok kanin hniala adik ve thei tho ti pol noma adik lo hul hual ti la an thahnem na ro e mithiam le mithiam anin kala thiam na nei ve lem lo tan chuan lu hai map na thamani a buai thak te e ma se hetiang hi literature ro pui riau na kan ti thin kha ani ve le tlat thung tun chu ma chuan a hla phua chan hi kan chui zui don lova a hla thulam kan lu chil ngal mai don ani hela yan chang thum mein a thuna na ombok ti hian bularon chana pial lei hnuai zal thin hi min hmangai don em ni min hmangai don em ni thlia hnu parang chul to hnu ka hmangai don em ni ka hmangai don em ni hela chang hian kan mi zo hla thunal tak mi thi soina na kan man thin pial lei hnuai zal hmangin bularon chana hela tlar tir hian mi tam tak ngai tuana ati buai ngal hle pial lei hnuai zal thin hi min hmangai don em ni tia alaron in tran hian enge soya tumang ti chumi tam tak zona ni tun ma kan lo man thin da na tanga chu chuan thi thin hi min hmangai don em ni ti na niang ma se helatlar hian soitum le soidu dang anei ti alang reng mai pial lei hnuai zal ti hian taksa thina lam a soilo ti atlar pum men hian a hriata min hmangai don em ni ti nena enzom phei chuan taksa thina ni lovin thinlung lam a soi ti chiang takin a hriat the ani hmangai na kong zo fu lo wangin liam pui tuarin a thinlunga hmangai na chu me mi alo ni to thina a hmangai na chu dam kho chuak lovin fam alo chang to thina ni hmangai nain a sop chau vek thin chu me bela hmangin pial lei hnuai zal thin ti in a in soya chu tiang mi chu min hmangai thei don em ni ati ani atlar thumna hian thia hnu parang chul to hnu ti aron hmang le a hei hian a ngai zong chu in ngai zon na konga sul hnu lo nei hret to mi pat nei chiat na konga po him to lo emo nu thloi emo a soina ani nge yang chu tiang mei chia a thiang lim na hlowa mi padangin an lo khal chul to chu ka hmangai don em ni tin zona a in zot ani chung zom zelang ka tranga i bein i trang nem ka belin ka tranga i bein vuakrem arang theilo leika puirun ka bel i par zuthum an hela thinlai nur sa sure kha athunon ania katranga i bein i trang nem ka belin kitlar hi chu kan hriat thanani trang nem hi om bor la hi ania ka kianga yoma kanin ko in tiemo min han pom vong changin ti na ni mai adot tlara hian vuak rem arang theilo leika puirun ka bel ti na ron chunjama hetlar ni hi kan hriat than lo zona siam tu aron ni le bok an hanom duna anin ko in an hanin pom vonga chuta chuan vuak rem arang thei talawani helatlar hi ti zong hian bi chiang donila athange la hi a vuak rem a sak thina ni ya la reng a vuak mila sak lo chuan a bai tlata a sak dik thei ngai lo tin khuang po hi khuang te le khuang pui hi vuak rem angai thina ani lo chuan hla saka buaya vuak rem vat lo phei chuan a buai tual thin helatlar hian chu me bela amang ni na ngai thei an hanin pom vong chang po khan engemaw dik lo ala om tlata in hmangai taka in pom vong tur ni ma se in rin ton na tak alom theilova nun hluya ser om an lain mu saka
chu chuan hmangai na tlulut turin har satna la siama ala in vorem mai thei lo ani chu wang chuan leika puirun ka bel a han ti le a leika puirun ati hian leika pui chu a chen nei nang mai na bel ti na ni leika pui hi tun ma chuan nula le tlangwal ten an lunglen kho harna an hrik thlak na hmun ani ve a he hmun hi an lunglen changin an bel fowa an ngai zong te wanga lung chhia an tra hlop hlop fo na hmun ani tin leika pui hi lungleng taka zaina na rem em em a nula le tlangwalin zai ho na an mang fo bok leika pui zai ti tong kampo a pian pha reng ani he hlatlar hian angai zong ne nanin kara invorem mai thailo awma wangin leika puya khwar takin ka omani ti na soini heti zong po hian a soi thei ome he hian in chunga lutum ma se lalut mai lova leika puya lo mang hian mangai na lutum ni mai la kala lut thei ri love aron ti ni ti hian a chhun zoma ipar zu thlum an hela thinlai nur sa sure tunma alo kop thin te po aniang ani lo poin ama it na awang ron ngai zong anoma chu ho chuan bek borin engtine moti tumin an ron hela chuta chia chuan asul nu munom lem lo tak awanga lo lung nur to sa kha na sa zokin alung ni lova tunlai tong kam takin atui lo tak zetani achak ni na hian angai ron sanona chuwang chuan kan kal sanang ando takal leang achak top na lutlang ngalang engan sul hun nu puiman ka choi lo sul nu hertin thai koi hian kan hlim theidon em ni sul nu hertin thai koi hian kan hlim theidon em ni engan sul hun nu puiman ka choi lo tin atlar bularon tran le a hei po hian mi tam tak atimang ang le hle mi zo te chu lo nei thin kan ni a lo kan han wata bu kan tua nim emo lowin kan bu a chil hlum lo nan emo adibral lo nan kan thlo fai le thin hetianga kan bu te dibral thei thlo fai hi nula kan tia nu pui chung jinga pakhat chu ni nu pui lai chu ni ma tro na sat lai berania fur lai ni man tro chak lai ni thin chu tiang huna chuan lo thlo po akhirin a hau tak thin hle a ama lo thlo lok lo phei chuan beidon san ol takani chu chu ate khina him nok le lo te chu tun ma ami palo kop to mi pa te a achana chung hovin sul nu ama an hnut chhia ma in enga tinge chet ka lo lak lo tuna chuan hnu pui ani to a nangma a hnok atam to lu tukani ati ani sul nu hertin thai ko hian kan hlim theidon em ni tin achhun zom le a kan sul nu engkim han tarlan hian emo sul nu om tin reng han ngai tua hian sernung atam to lu tuka lung oi lo na tura tam ta lu tuka kan hlim thu dun thei me don emon le tin zona siama aril ru a boy map map le mai he la hian sap la pakhat sometimes when we thought ti khamin shiat chhuati rum mai in mangai hlei thei si lo thu le hla ni bera developer la when love and hate collide ti te Don Henley le Patti Smith la sometimes love just ain't enough ti tenen point zul viawani mangai na kong kan zo tak tak ma hian ril ru le thinlung a in sual fowa kan chia le thahriat na tanga tlinglo te hi kan thinlung hian alo pom to thin chang awma chu tiang huna chuan engtia kalzel tur nge tia in khap angai fo mangai na hi maka aro pui boka true love is blind te pon tia blind love is true te po anti thin khamo atopa chuan thinlung hian min thunun le nge fo hela hian faklo viau ma se sel tu an tam viau bok kan lo man ngai lo dan devin kan hla thu nei sa manga
tin siat thiam har deuh deuhin tawngkam a chepa mi tam tak ati bang bo hle bawk la thuman dan lo anga man chungchanga hian tranfung ngawm theia chu poetic license kan ti bawk kha ni thule hla hi chuan engkim mai hi soirem dan kong awm vek mai ti la kan soi sual kher lowang he hla pial lei hnuai zal thina ti po hi kan lo man thin dan pel dai ania sel na po atok na sange mai ma se a phua tu hian a hmang miau mai sia engtin nge mo kan ti don ni he hla hian hriat thiam har taka thu che awm nuala mi tam tak ti bang bo tu po ni kim atak hian hetiang la thu hriat thiam har taka a che hi kan hrengai lem lova mi then khat chuan an ching hle thung tam takin rilna ani tin an soi thin ke hi min an zot ve ta se chu ni lem lo ve tin ka changang laril ka ti ve zong chu athu om zia kan hriat fia vek nu to a kan ril ru su khlek her dang lam hial thei kan ngai tuana thui taka len von tir thei te hi ril ka ti hle heng imagine te blowing in the wind te tin mizawa kan dam chan ti hla te hi ril ka ti em ani hriat thiam lo na chuan kan laka om zia an nei lem lova a ril han ti thei ngot po vanisu engpo ni se he hla hi la lar tak ania mi tam takin an duin tam takin an sel boka hei hi la hlut na tak pakhat po ani ti la kan soi sual om love tuna kanan bi chian baka hian angai thatuina a hla lo hriat thiam dan kha poimo le mema tuna kan bi chian na hi ani na chia adikna kan ti na ani lova amaro chu a bi chiang tuina a hriat thiam dan le alo pom dan atanga bi chiana soifi ani ti kha kanan soinon le ni ole he channel hi min lo thlir saka min lo like a min lo subscribe pa min lo share sak le theu turin ngai thatu te le thlir tu te kan som tak meu cheu ni kan lo me